KS min ti bungrukna, bungngana thlir letna. Isua Krista nun kan zir hmasak zet loh chuan nun Krista neih hi a lo theih mai hauh lova, hmangaihna te, dawhtheihna te, thuhnuairawhna te, inngaihtlawmna te zir chhuaktu ni hmasa lo chuan nun Krista tak tak neitu nih chu thil har tak a ni. Chuvangin kei pawn Kan Pathian biakbuk zahawm leh ngaihawm tak hi ka thlen theih loh phah fo thin a ni, a rawn ti ve leh ta sap sap a. Chutih lai chuan Pi Pari chuan a bianga mittui lo luang chhuak zawih zawih chu a lo hru ve mial mial a. Pu Chalmawite thian thum pawh chu patling phan chang lam chin ni tawh mah se an hnuk chu a ulh teuh hlawm a, an hma a nula thu Mitmeng fel ren rawn tak chu an bih kiau a, a thusawi chu ngaihnawm an tiin ropui an ti hle a ni. Bungrukna Chutianga an hmaa nula thuin a chanchin a sawi lai kar laka han chawlh det lai chuan Pu Chalmawia chuan, I rawngbâwl dan chu inpekna thuk tak nen a thawh loh chuan hlen chhuah zawh A va har dawn em ve maw aw? Mi tam tak keimah ngei pawh tiamin Lalpa rawng hi ka bawl ve kan lo inti a, Kohhran leh khawtlangah theihtawpin kan thawk kan inti ve thin a, mahse Lalpa tan kan thawk kan intih ve lai leh khawtlang tana thawk kan intih ve viau lai hian mi tam tak rilru hi kan lo hliam ru reng em? tih te hi keimah ngei pawh hian ka lo inchhut ngai hauh lo va, chumi mai piah lamah khawtlang tan kan thawhna kawngah te hian mi tam tak tan hian harsatna te hi kan lo siam ang tih ka hlau ta hle mai. Tichung chuan a thiante chu a han en ran hlawm a, chutah chuan midangte pawh chuan ni e a dik a ni. Khawtlang siam thatna kawngah hian theihtawpin kan lo thawk ve tawh thin a, hruaitu kan inruat a, duty tur kan inruat thin bawk a. Mihring mihrinna a mi fel tak tak ni a kan hriat te kan ruat bawk thin a, mahse kan hotu atana kan ruat tur dik tak leh duty tur atana kan ruat tur dik tak Kan hma min hruai sak a, kan hnung min dawl sak tu tur hian kan lo dah pawimawh hmasa ngai loin ka hre ta riau mai ka ti, Pu Lianhmuna chuan a lo ti ve bauh bauh a. Pu Lianhmuna chuan rawn chhunchawm lehin duty turin kan han chhuak khawm a, Pathian hnenah inhlanna chu kan han nei ngei a, mahse kan hun tawn danglam dan a zirin kan inhlanna te chu kan theihnghilh leh nghal mai ni hian ka hre thin. Tlangval awm tha duh lo leh addict te kan han hman chang te leh rukru kan han hman chang te hian mi tam tak chu kan kut te hi a lo ram mah mah thin a, chu mai piah lamah Misual an ni e tih vangin ai upa kut thlak hreh hauh lo kan awm thin te hi a tha lo ka ti ta riau mai. Chuvangin keini veng khawtlang duty te hi chuan talh fiak dahin Pathian thu hi kan hmachhuan tawh zawk dawn a ni a rawn ti ve ta a. Chu thu a rawn sawi chhuak chu an VDP Chairman Pu Chalmawia pawh chuan a pawmzia lantir nan a lo buk chhilh ve ta nghauh nghauh mai a ni. Chutih lai chuan Pi Pari pawh chuan, Ni e, mi tam tak hi chu hetianga khawtlang tana an han duty te leh an han pen chhuah te hian ka thei ber emaw tiin an inluling thin hle hi mi tam tak ngaithei lo fe fe pawh hi an tam hle hian ka lo hre thin a. Khawtlang tana duty an han takah chuan mite hian sawisel chi ah hian an ruat chiam bawk si lo a, hetiang ang khawtlang tana duty tur te leh khawtlang tana thawk tur te tan hi chuan Mihring mihrinna a fel rik ngawt hi a tawk zo lo a, Isua Krista nun neitu mi piang thar dik tak tan lo hi chuan mahni leh mahni hmelma, mahni leh mahni hmelma insiamna mai te pawh hi a ni duh dawn riau mai a lo ti ve leh a ni. Chutih laia an zinga tawngtui tam ve lo ber mai Pu Biakzava chuan. A aw chu rawn thian ve khurh khurin, Ni e, kan insiam that hi a ngai ta a ni. Khawtlang that nan, khawtlang him nan, khawtlang mawi nan thahnem ngai takin kan thawk kan inti a. Kan thawhna zawn zawnah chuan thahnem pawh kan ngai tlang a ni. Mahse, heng kan thahnem ngaihnaah te hian fimkhur taka thahnem kan ngaih te pawh hi a ngai dawnin kei pawn ka hre ta riau mai. Mi tam tak thinhrik leh hlauh te pawh hi kan nihna chen te pawh hi a awm tan tlat hian ka hre thin a. Chuvangin uluk taka fimkhur taka khawtlang kan enkawlna kawngah pawh rualkhai za taka thlei bik leh tih bik awm loa hma kan lak hi a pawimawh dawn hle a ni, a rawn ti ve ta a ni. Chutih lai chuan i pari chuan, Khawi nge tikhan lo inkawm tawh u, thingpui hang ka han chhuang ange, nimin lamah kawrtei te pawh ka lei kha mawle, ka rawn zawm leh thuai ang che u, tiin a thawh chan vut a. Pu Jalmawia pawh chuan, E, Mama nu, han chhuang tak teh khai, a lo ti ve var a. Pi Pari pawh chu tha tho tak chuan choka lamah chuan a phei ta a ni. An han ngawih ran ran hnu chuan Pu Jalmawia chuan Sangtei chu a han en leh kar a. I nun kawng chhuk chhoh zia te, i harsatna tawh dan te i han sawi chhuah takah chuan keini hi kan te ta raih raihin ka hre mai ka ti. Duh thalin mahni inlum atangin Pathian biak bukah kan lawi a, mahni inlum atang vekin khawtlang tan kan thawk tle a. Mi zawng zawng hi i tih ang hian ti rawh se ka tihna lam ni loin kan phak chin leh ka dai chin atang kan phak chin leh kan dai chin atang theuh hian Lalpa hi hma hruai tir thin ila, keini hi a hnungah kal tum thin ila, a lo dik zawk dawn a ni. Mi tam tak chuan Pathian dah hmasa loin keimahni kan indah hmasa thin a, min siamtu Pathian zawk hi kan duh dana chet tir kan lo tum thin a, a duh dana che tur Kan ni zawk a ni tih kan inhriat thar te hi a lo pawimawh hle mai a rawn ti ve leh a. Tah chuan Sangtei chuan, Ni e, Isua Krista min tlanna hi kan sawi a, kan sawi leh thin a, mahse kan ka atanga a chhuah rual hian a tham ral leh nghal mai emaw tih tur hi a ni thin a, a tak rama nunpuitu nih hi chu a harsa hle a ni. Mahse, Lalpa kan Pathian chuan sawitu mai ni lo, ngaithlatu mai ni lo a, a nunpuitu hi a thlan tur chu a lo ni zawk si a. Pathian min hmangaihna te hi kan sawi thin a, Pathian mi hriat ka ni kan inti thin a, Pathian lam tang ka ni kan inti thin a. Mahse, ngun takin han inchhut ila, kan nun theuhah hian Lalpa kan Pathian hian Nang hi ka mi hriat i ni min ti ve angem? I lamah ka tang tlat e a tih theih tur nun hi kan nei em tih kan inchhut hi a pawimawh hle in ka hre thin a ni. Chuvangin Lalpa mi hriat ni tur chuan a thupek kan zawmna mai piah lamah kan thinlung ngaihtuahna rilru leh taksa te hi kan siam thar fo a lo ngai thin a, keini mihringte hi bawlhhlawh tura siam kan ni lo va, thianghlim tura siam kan ni si. Ka sawi phak rual chu awm lo mah se, hetianga ka han chhuah a, mi tam takin ka chanchin te hre chiang lo a KS leh nawhchi zuar anga min ngai min ngaih te leh eng emaw changa veng chhung duty ten min man chang te pawh hian ni e, insawi ang khan mi tam tak chu an mihring mihrinna ah An felin an tha hle pawh a ni ngei ang. Amaherawh chu sual doa pen chhuak te hian sual hi an haw tak tak lo te hian kan hre ve thin a ni. Sual hi talhfiak leh hrui hruala tih reh theih a ni mai lo va, hmangaihna leh dawhtheihna te, ngaihdam theihna te hian a lo hneh awlsam zawk fo thin a. Mihringte hi chapona a khat kan ni a, mi tam tak chu Talhfiak ruaitu bulah chuan runluihna lan chhuah tir ching te an awm thin a, hmangaihna lan chhuah tirtu bulah chuan inchhirna leh inlamletna in a zui thin a ni, a rawn ti ve leh ta sap sap a ni. Chutih lai chuan Pipari thingpui lum zo tawh pawh chuan thingpui hang leh kurtei tui hnai tak chu sitting room lamah chuan a rawn chawi phei va va a. A han sem kual dan dan hnuah chuan tui ti tak chuan an in ta khalh khalh hlawm a ni. Chutih lai chuan U Biakzava chuan, I thla hi hual tham hial niin ka hria a ni. Nangmah ang ngei hi a ni, kan ramin kan mamawh. Pulpit tlanga pulpit chu bur bur ringawt hi a ni ber lo va, ring fiak tak taka Pathian thusawi pawh hi a ni ber lo. Rawmbung 12 chang khatah chuan, Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni tih kan hmu a, chuvangin ka maia sawitu ni lovin a tak rama thawk chhuaktu Krista pasal tha, Krista sipai huaisen kan mamawh a ni. Ram dang leh hmun dang ring lo mite awmnaah missionary te kan intir thin a, a tha, a ropui lutuk, amaherawhchu Kan khawtualah, kan kawt zawlah ngei hian missionary hna thawh tur hi a tam hle a, ringlomi thlarau bo tam tak chhan chhuah tur te leh Pathian ringtu ni reng si a thlarau bo tam tak awm te hi kan thinlungah a thara kan vei leh a ngai a, chung vei thei tur chuan keimahni theuh hi kan invei chhuah hi a ngai a ni. Keimahni leh kan chhungkua te pawh Kan vei chhuah theih lo a, kawng dik kan inkawh hmuh theih si loh chuan thlarau saltang te chhan chhuah chu a ngaihna a awm lo. Chuvangin khawtuala kan thalai sualin a hren beh mek te hi chhan chhuak thei turin kan insiam thar a ngai hle in ka hria tih min hriat chhuah tir nasa hle mai a rawn ti ve leh a. Pu Lianhmuna pawh chuan ni e, Pu Zaua thusawi kha dik ka ti khawp mai. Kohhran hruaitute, upa leh rawngbawltute pawh, pawl hrang hranga hruaitute pawh hi kan insiam thar deuh deuh hi a tul hle a ni. Tuna kan kal danah hi chuan thlarau bote tana chaw tak ei tur nei lo kohhran upa leh rawngbawltu nunruak tak tak hi kan tam hle a. Chuvangin kan inzirtir thar leh sauh sauh a ngai a ni. Pathian rawngbawltu nge kan nih? Kohhran rawngbawltu, vanram luh tum nge kan nih a, kohhrana hotu nih tum? Pathianin mi fel tia a ruat tlak nge kohhranin mi fel a tih kan nih te hi? Chuvangin mitin te hi kan insiam thar fo a tul hle a ni, a rawn ti ve leh ta a. Sangtei khawsak zia leh a Pathian tana hna a lo thawh tawh dan te an han hriat chuan anni pawh chuan hlawkna an thar chhuak nasa hlein an inhria a, insiam thar pawh ngai hlein an inhria a ni.